ram vachal then somlina khomi pui atam jok te ro angai na shelo takin anding ka hawa anlal le ra sha ta te wal upa biak zama te chutianga soyan ni tamai chu oi har antikher mai lal thar chuan ole ka khwale tuite u lal ka ni tirphat atangin ka kong min dal tu an om ngal pang ania ka kong dal tu te chu then fai ngal ka du ani a han ti le chia chu alam tang sa tlangwal te chu an ho ho le tarui ruya alam tang ni lem lo te pon chutia wal rol te an auta ga chuan an e liam ve tangota lal thar bok chuan eng po ni se tlangwal te in chaw lutuk palange han tin phot ula zan lama beng tharin kan ngai tu thale don nia ti in an tin tir ta veka lalin chunga chuan zupui khiat khulin lungdar lal thal le a upa te chu an lim tlang kher mai an mel ma tela tlangwal ten an thui hle in an hreboka thlamuang le engthol zathian an nui huwa lal du lian anu pui lal thar mai lo ni ta chu zupui an semtira adu duin ama po chu an lo ban le zau thina inveng lei theilovin akim kile choi thina lal thar la chuan chutianga an han fiam te chuan a hlim pui zok emo ti mai turin a lo nui pui war thina a in chirin ban tong mai po ni lovin a in chirin ban a pel wang ani tabere chutiang ngot chuan chumini chu an mangliam tamaya ra sha tale walupa biak zama te po aruk thai ang berin khochung an ron lu to a an khomora mai thai ina lutin thil om dan zong an hril lewa chutiang lir chuan lal thar le a upa te leina nai te in ti lo chu an ina lu khungin thil thlen dan dik tak an hril ta zara khuwa athim meu chuan lungdar kho in za ve vel chu an fang chuak man ta hiala zanri ai khama chuan lal tharin zan lama lal du lian ate bei dan tur beng thara ngai tu atura a soilok to angin lungdar wal rol te chu lal tuala chuan an chuak khom sapa walupa biak zamale ral ra ta te pon chu hun chu man tangkai nge tumin athim china an ting ve rana an che sual lawani chuan lal thar chuan ati hlum nge don ti po an thlechiang kher mai ma se an kholung dara lal phua chop mi ver ther tak lal han ni mai tur chu an ngai ngang lawani chu a chapa lal du le na chunga thil thleng le an ma ni chunga thil thleng te chu ngoi bo puya thil sual ti tu te hrem lawa chhuwa zalen ngot an du lawani wal rol te an kim thep thop ta boka lal thar chu loading chuakin lungdar wal rol huaisen te u zan ira ka soi tu chu hei hi ne lal du liana kha kan kholung dar tan hian lal nitla ani tolawa mani masial mi pam ham ania lungdar khomai puite chunga thil thalo thleng tur kha ka veng ram thin chewani tuna chuan a minga in lal kalo ni veta a tha thei ang bera ro rel ka tum don ani a masa beratan lungdar kho melma ra sha tale walupa biak zamate lal du lianate lai ora de hi kan da that wat lo chuan kan tan a thalo viau dona chu wangin naktuk zinga an ni beitur hian tho chuangal tur ani ang a han ti dapa lungdar wal ro then khat te chuan angai na hrelo tak hian an wal upa te an pasal tha te an lal du lian te chu engwanga mel mani ta nge an ni ti ngai tuin anin beru ser hloma chutia bulami te bia an phun mur lai chuan lal tuar chira athim chin atangin mi pakhathian lalpa ral sha te lal du lian ate wal upa biak zama te chu enge kan melma an ni na khongain min han thil fiala tha azale zual nge yang
aron ti lunga lal thar chuan chu o lo chuana lam chu ngun fahran hian a han thlir wanga ma se thim china ani awangin tu nge ani a hre thei lo ani ole an ni ho hi kan mel ma an ni da chan chu wal rual ten lu chum ban chum buama ral an beina an man sa te an ma ni ham thatnan an lo chhuwa zalen ani chu lungdar wal rual te enga ma an ngai lo zia lan tir tu ni a han tile ta lowa thim china bok chuan lalpa chung sal an chhuwa zalen tak te chu tu tenge ni le alo tile tatlat mai lal thar po alung oi fahran bik lo ani ange tu nge thim chin atanga dil chu taka thu mi zo tu hi ningai le ron chuak la kahma atangin mi ron zo te khai thim jing atanga zona siam chen mai zong a doi zep thlak mai atilet ve ta khau mai thim jing ami chuan ole i ma chuan karon kalange ma se thu ka zo che wangin mitina lo ram ro lungdar kho thatna tura zot che kani aron tileta lal thar chuan te reng mai chutianga mi ti na ching kan hleinem local la ka ma a hian ron dingin mi han zo thale ta che ti in alo chon vara thim jing atanga ron pen chuak an mu chi chu lal lei ka puya ho chu an phuzuk nge a wal ro then khate pon mak an ti ve kher mai lal thar chu amak ti bera atang hial ome ring leng long hian kan khotlang wal te ti hlum tu ral sha ta ani kha kan mel ma ani tlang wal te khan man ngal ro ati ngal chula ral sha ta chuan ohoi miti na ching kanilo iti khan ka hresia mi pakhat kutlonga ron kalhi mi hlawin min manang mo mani thuzuk mangem ni ini zok le alo ti let ve sala lal thar po chuan thu alo soito nu zuk le chu wal rual te ma chuan ni thei bi ka helowin ole tlangwal te u thlar u che tho atumani ngat chuan in kap thal ngal top donia atile shama ral ra ta chu nui sukin minti nat itumani ngot lo chuan set ka tho ho lawang ti in leika pui bula laltuala chuan ading ta chuti lai chuan khomi pui te po anon kal khom tuka laltuala chuan an tling ta mur renga leika puya chuan lalthar chu a hoi kual vela khomi pui ron kal khom te chu alam tang te kha an ni lo ti po rengalin ral sha ta ruwa man navek ani ti po a hre chiang kher mai ral sha ta chuan amita tak en kalin khaile ka zona che kha min han chang to ta che a han tia lal thar chuan te reng mai kan khuwa ron peitu mong bu lal fanu te pahni le mong bu rol thar te an ni tin leng tung lal fa pa po atelani eng chunge isia duwa mi han zo non kher chule in thil ti hi lu chum ban chum buama beitu lungdar wal rol te in tham lo hle ani atile ta tuna ral ra ta chu leika puya lon chawin mi puilam chu a hoya lungdar khomi puite u kan lal du lian kan asal nula te pani a chhuwa zalena tin keipon kasal rol thar ka chhuwa zalena ti sual kan nein in sia a han ti fia thaka papakhathian in sal an nia in thu alom aron ti talo lawa lal thar chuan an sal ni ma se aman tu te po za zo lo le eng ma hril lawa lo chhuwa zalen ve ngot tu te chuan aman tu lungtar wal rol te hi enga ma an ngai lo ani alo ti phiara ral ra ta vek chuan vin zatian aman tu te chu tu tenge han ko ngal te alo ti vin thaka lal thar chu mi pui lama hoi ruain an ming mera soitur ka rhe ho lo mai ma se lungdar wal rol te an ni ni su sela ka khuwa hian an om lowang ti in ti huai lui ti hria tak hian atile fana
ral hra ta beng bula chuan ral hrat alu tuk lo te lal ka ni to hi ka thu i zawm lo ani chuan heng mipui te zinga hian kalam tang tlangwal an awm nual ania i duh chuan kan in rem siam theiang ati ta sara ral hrat a chuan lal thar chu amang ang rutan hle tih hre thiamin a nui suka a hmai silek leka naiin i duh chuan i thu rual puite chu han ko la ti nia karon pen chu atira tangin tun thleng hian wal upa biak zama silai morin atin reng che ani ti hi i lo hreve don nia ka ngai dan pela i khosa ani chuan i him top lawang i din na ngaya i ding reng lo ani pon i thal ngal topang tiin a vo ve sala mi puilam chu hoile in lungdar khomi puite u in lal thar lal phu a chop hian kan thiam lo na mi pu lui atum vel mai ani mong bu lal fanu te pani kha a hu hawa man an ni lawa keile valupa biak zama ten anin chung luma tanga kan ruk chua an ni e lungdar wal rul ten ka tong lo ngai holo sham se mong bu lal fanu te pani kan ruk chua kan hruai hona konga telve tlangwal te chu mania aral kan baina khan an nun an chan to ane ladam om chun te chu keile valupa biak zama te chau kan ni to a salnula te pani chung thua chuan lungdar khomi tuma inrol theina nei an om loe keinin lal thu thua om turin kan ti boka he in lal phu chop hian min pu ming chiat atumani lal ani lawa in lal chu lal du liana ro rel thiam le gil nei tak kha ala ni renge ati chia chu lal thar chu athin rim kher mai ral hra ta chu bo ngal ruak tak hiana pa ma se valupa biak zaman silain atin rengti ral hra ta soi chu hre chuak le zokin adin na nga ya chuan dingin lungdar mi puitena lalatana in thlantlin kania nanga du thua soipoi thei kani love alo ti ram maka ral hra ta bok chuan lungdar mi puite u ni zana khan lal thar an lo in thlang tha ani om chu mo in hreve reng em le keizong ka hre ho lo mai mi puite u lal thar in thlan that thu in hre hlomem a hre zong ban han phar te u ati chuan lal tuala mi puitling mur zinga chuan mun thuma thena mun khat pon ban an phar tling talawa ral hra ta vek chuan lungdar khomi puite u in lal tur in thlang don ani chuan in ko kim hle tur ani don lom ne atam zok hriat lovin khomi puiten lal tharin thlang ani oma enge in ngei dan reng ati le meu chuan lal tuala mi puite chu an phun mura nekila chuan in thlan that le kan du e atam zok ten in thlan tur thu kan hravelo anti tamai renga lal thar chu amang ang ta kher mai anin thlang thale ani chuan atling to don lo ti a hra chiang ro pui mai sia lungdar khomi puite u ni zana tlanga win khomi puite a aw khom chewa inron kal lo awang ringotin kanin thlang thale ang tina ani love kalal na nuaya om du lo chu pembo vek ro aron ti vele ta phiar mai le ral hra ta chuan leika pui sira tlang awpa loading reng chu kawin mi pui te hriat ngei tura ring leng long hian tlang awpa ni zan khan tlang i aw lowa helal phu a chopina hril tura ati che chau i hril kuala ni ti hi adikem a han ti le ta lal thar chu ameng phar ona amang ang tatak a zetane tlang awpa chuan adikalom helal ver thera zat hian ka chung te ne na miti hluma min vawa a thu ka nial ngam lo ani ati tat tuau mai le mi pui atam zok te chuan thil om dan hriain an thin rim kher maya lal phu a chop lalatan kan du lo che lal du liana kha lalatan kan du zok tin an arwal ta thupa lal tharpon ti ngeina hrelovin a hoi boina sata kher maya chuti lai chuan tlangwal som thum rual hazet mi pui zinga tanga lo chuakin
leikapuya chuan an ron lon kai hloma lal thar chuan ral hra takha ti hlum ngal ro a han tivin thaka ral hra ta chuan nilowe nangma man tur chia ron thok zok an ni e ati rual chuan lal du liana upamin lal thar le a upa te zong chu manin an nung khir ngal mola ral hra ta le wal upa biak zamaten in tin lu chuaka an lo sil hlom to angin tlangwal te zinga lal du liana phiar rukna tel te zong mi som li tha zette po an man le ta ngal veka a khomi puile tlangwal tam zok te chu lal du liana ngai na tu te vek an nia wangin an le ta tam ma chona lo bei le chu ngam lovin lal thar le a thui hruai te chu anin peta top mai ane chutia thil dik lo ti tu te ber lungdar khomi puite ma a ral hra tan a pholan ta ka chuan lal du liana le an chung te zong tlai lama a rol thar pakhat an ma ani hruai tura ral hra tan atir ten lungdar kholung do a an chol pui nuwa kho chunga ron lutin lal lei ka puya chuan lal du liana chu ading wanga lungdar khomi puite u buang lei rapa kanom lai khan min phiaru tu anom ti reng shelowin thlamuang takin ka oma ma se rin lo khana phiaru tu ten lo lang thuta ma se hei kan pasal tha ral hra ta te valupa biak zamate nangni khomi puite zara chung bi phiaru tu te chu ti tlomin anom le ta in zawa ya chunga kalom tak azetani heng mi su lo hi engtia ti nge indu le indu angin an chung thu karel sakange a han ti chia mai chu mi puite chuan an mi man te zong chu an chil ron ngal ta chiam mai le a chel tu tur po om lo khopin khoi fu ve lo hlau ni om takhian an ri luya chutianga tok fang an chil ron rep nu chuan lal du lianan ban pharin lungdar khomi puite u du tok to ro le an thi ngal mai zongin she om an tur rei lo lutuk palange ati chuan mi puite po chuan du tok ngalin an kian san vele mai boka ral hra ta chuan lal du liana upamin chu asama thamin i thil sual ti man chu i mu meke i thlen sila khan lung oi mai nila hetiang thil hi a thleng lo tur tin a phi tho lo pa lal du liana ma ruain lal du liana chuan karon kir le huna ka sala moi tu ini ang kati kha ila hrengang mo pasal tha ral hrat ka thutiama ka ding hetani ti hanlan tir ta che ati vot araya ral hrat chuan upamin chu asama thamin akai kun ngal tota leya thing the tirin akong chu afik ta moka tlangwalten salama khain athurwal puite ero nget taka nungkhir vekin in hnuaya an kung khoma lungdar tlangwal laldu liana lamtang mi za vel zet chuan an in ven chok don ane laldu liana vek chuan an mi man te chu atuk zinga khomi puite ne na an chung thu rel le tura ti in atin tir ta hloma khale chen du taka alo kwa thin anu pui uire san tu omlawa ama chawa lal in zau he khoka a han za tamai chu lal du liana po akhua har ve kher mai atuk zinga chuan khomi puite local khom le in upamin thurol pui tu te chung thu chu an rel hota in chira ngai dam til zong te chu an ngai dam veka upa te ero khuwa atangin an hnot chuak ta hloma hun le ni te an liam zela lai orapo dam thawang to in ra sha ta le walupa biak zama tenen me ilo tapin an chuak le zak to a lal du liana kho har lu tuk po upa ten thadon lawa ria in nupui tur an zon sakta a lungdar kho boilaya a cho me zong lai silai ne na alo ven to nge ra sha ta nu chu nupui tura biak sakin rei rial lovin ra sha ta po lal fapa alo ni ve tareng mai anun ain thlak danglam na saboka lal fapa alo ni le ta sel nen khomi te za po a hlo hle renga
valupa biak zam pon anau te chu tlangwal pui reng zong nibera hrelovin kopui tur nei du thu le a hmeichhia poin a hnial lo thu ral hra ta le lai orate a hril meu chuan an lom puin an hlim tlang kher mai ral hra ta chuan valupa nge nge ilo in thup thei le mai heti khopin kanin zuina sa a nulalam reng isoi om ka hrengai si lo tu chunge mo ilo bum thluk reng ni tin a han fiam zawa lai ora chuan lompa nang sawin i hrelo mai zo kani e alo ti maya ral hra ta bok chuan chu min thlim tina ani mo thuruk in lo nei reng zuk ni renga kalom lo hle mai ati zom rol chuan valupa biak zama lo tong vatin ral hrat ngei lo lama ngei chi po ani lowe ani na taka chuan kan kong dal thei tu ber in miao sia han tile phei chu angai na hrelo zethian aka hawa eng po ni se tu nge ka hriat lowa ilo bum thluk chu ni reng reng ati le chuan valupa biak zama le lai orate chu an in mel rala lai ora chu lelam hoin an pi atlang chu thlirin a fei fu khler hlera valupa biak zama chuan zoi sapian inau tu apui ani ati chia chu ral hra ta makti lutuk chu ameng phara on thei hiala valupa biak zama dara chuan chumin ubiak zam kamak pa ini angmo tin anui takhia khia tikhan ram wachal chu kan lo chiar zo ve ta a ngai thla thin tu te zong in sunga thinlung takin lom thu ka soya naktuk sana tangin pasal tha rangklinga kan ngai thla ho le donia pasal tha rangklinga hi omte a fana aisia ania rangklinga te khuwa hriang tlang lal sai ngura laka rul mun lal van ukan an tlang wal laia thil thleng hrerenga phuba ala ka wanga buaina in mung chhotan ania rol thar thang duang tlangwal then khati aya lian le chak tuan rang le che zai zet rangklinga le an khot langwal te phubalak let ve le na thon thu ania in lo ngai thale vek don nia